Tawngtai ang. Chungnung ber chivei kan buk leh a che. Nang chu lal i ni a, thu i nei a. Zain thlenga nangmah chivei buk leh Lalpa tawngtaina nei thei tura kan nuna chak lo tak min zuat sak avang hian Lal Isu i hming thianghlim chu fek in awm rawh se. Ropui leh chawimawina kan hlanna che i thu kan chhiar tur te leh kan sawi rik tur te hi a lo ngaithla tu te, YouTube lama lo thlir tu te leh Lalpa YouTube a lo thlir tu te pawina Lalpa ser chhuah leh chang thinlung te pawh an neih theihna turin leh thuk taka thu min sawisak turin i hnenah ka rawn hlan leh e. Lalpa kan in nangmah chivei kan buk chhung che hian Chhung lam leh pawn lam ngaihtuahna sual laka min hruai peng theitu te lakah Lalpa min veng him la, i hmel mawi hmu theitu Lalpa min tanpui zawk ang che tih ni khawihna kan Lalpa Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le Zain chu ka rilru a Bible chang pakhat a lang deuh tlat mai a, kan chhiar ang e. Zakaria bung khat chang thumna atangin ka chhiar anga chang thumna zoin kan chhiar dawn a ni. Zakaria bung khat chang thumna zoin Pathian Thuthianghlim i lo chhiarin i lo ngaithla ang. Chuvangin heti hian an hnenah va sawi rawh, Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti e, Ka lam lo lo hawi ula, kei pawh in lam ka lo hawi ang, tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni. Tih thleng ni sela, kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah enge niang tih Ka ngaihtuah a, Sipei ho te Lalpa tih hi kan hmang dawn a ni, Sipei ho te Lalpa a tha laiin ka hria. Ngaihtuahna a kal ding duh khawp mai a. Kan zinna thlalerah hian lungngaihna ten min hual vel thin a, natna ten. Sipai hote Lalpa chuan heti hian va sawi rawh. An hnenah heti hian an hnenah va sawi rawh. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti e, ka lam lawi hawi ula, kei pawhin lam ka hawi ang. Lalpa lam kan hawi chuan Lalpain kan lam a hawi dawn a ni tih hi min hrilh a ni chu mawle. Kan natna chungchangah pawh ni sela, kan chhungkaw buaina, ka thenawm nu, ka thenawm pa nen kan buaina, ka thenawm, ka khum bula mi nen kan buaina, thawktu leh thawktute kan buaina, ram leh ram kan buaina ah pawh Lalpa lam kan nei chuan Lalpan min chinfel sak dawn a ni tih min tiam a va ropui em, Lalpa chu fak lam rawh se. Zanin thleng a Lalpan kan lam lo hawi a la intiam hi a va ropui em. Ani Pathian dang hian en ila, Ei vai Pathian te kan hmu a, ban sawm an nia, hnar an nia, beng an nei a, mit an nei a, an hnar chu an rim an hre thei lo a, an beng in ri an hre thei lo a, an kut a che thei lo a, an kin an kal thei hek lo. Chung hma pawh chuan tih tak zetin an ṭhing ṭhin lawm le. Keini Pathian nung neitute phei chu ṭhing ṭhi leh zual tur hi kan va ni em? Pan kan Pathian bik hi minung Pathian a ni a, a che a ni. Tin, a thu pawhin thil a ti thei a, a thu avangin tam takin damna an chang tawh a, natna khirh khan tak tak te, HIV kan tih te, Hepatitis te, Cancer te pawn damna an chang a, damlo mak tak tak kal thei lo te, tawng thei lo te pawh kan hria a. Frederick-a rawngbawlna pawh khan kan hria a, tam tak an dam a nih kha tiru. Chumi titu chu kan Pathian a ni lawm ni? Lalpa lam hi kan awih chuan engvai kan dam lo bik ang le? Lalpa lam hi kan Lalpa i lam kan lo hawi mai ni tih theih ka nei lo. Lalpa chakna reng reng i lam ka lo hawi mai ni kan tih hian Lalpa hi a lo inpuang thin alawm. Mahse Lalpa lam hawi thei lo tur hian Setana chuan a thiam thil tinreng natna hmang te, A nula tlangvalna kawng hmang te pawn a niang, sum leh pai hmang te pawn a niang, harsa leh mang anna hmang te leh thihna thleng te pawn kan chungah thla a zar chang awm fo thin. Mahse Lalpa lami hawi tak tiang. Zoba kha han en lawk tiang. Inhehna tur tak ngial pawh a nei lo, bel pei keh them a intiin ka hria Bible ah khan. Chu chu Mizo tawng kan dah ve ngawt a, a tuithawl. Han let mawi dawn ta ila, tui thawl tur mah chuan um kan nei thin ni, tui thawl um. Chumi keh them chuan a inhiat e ti teh ang, kan hriat fiah thiam thih turin a kut pawh inhiahna tur a nei lo. Chuti khawpa a taksa na a a awm chung pawh khan engvangin nge a nupui kha ente tih kha a ngai reng mi awm dawn, i Pathian sawi chhia la thi mai rawh. Hmangaihtu a nupui a lei hmangaih a nupui a hmangaih meuh pawn chu chuan a ti ni chu a mang a nupui Pathian beisei rawh ko rawh pawh a ti lo. Mahse ni chuan te a tih kha thil tha kan hmuh thil tha lo pawh kan hmu lo ngam ni. Lalpan a pe Lalpan min pe Lalpan a la leh ta. Lalpa chu rawh se a ti thei tlat mai ni. Chutah chuan lawm kan nat nei Lalpan min pe Lalpan min laksak leh a intiam a ka phur chu a nuam ka nghawng kawl pawh a nuam a. Ka phur pawh zang a ni. Nangni thawkrim leh phur rit phur te u ka hnenah lo kal a zir rawh u tih. Chu chuan sipai ho te Lalpa nen kan kal a lam kan nuih chuan kan phur rit te kan natna zawng zawng engkim min phurh chhawk a tiam a nih chu. A va ropui em! Heng tianga natna phurh sak theihtu tur Pathian dang hi ka la hre lo reng reng. Hei ka thiam ang tawkin internet pawh hi ka lut ve fo a. Bible thianim hei Korean Bible thianim an tih sakhaw tam tak an ziah te pawh Hindi an ziah te leh English te pawh ka thiam ang an ah suihlung mawl lehkha thiam lo tih takah dictionary rawng chuan kan han zir kan zir ve ngial pawh hian kan Pathian tluk a ropui an lo awm leh nem ale ka ti. Chuti khawpa lal ropui leh thil ti thei ni si hian engate thil kan tih theih tir lo tlat thin. Keimah zawk hian Pathian che thei loin ka lo siam zawk a ni mai lo maw? A chang hi chuan keipui ka mang ang ve thin a nia. Lungngai ve thei tiap tiap tak hi a nia chang hian chuan. A chang chuan heti tuna ka rawngbawlna te pawh hi min ti hnual thei tu rawk tawngkam deng khawng ta dawn chang leh han hriat chang te pawh hi ka nei ve fo a nia. Hmusit tu te tawngkam pawh hi ka hre fo a nia. Mahse chu chu min ti chaktu hmanrua hman ka tum a, ka bei let ngai lo a, ka beih let dan tha ber chu ka tawngtai tawp thin. Chu bak chu kei hian hmanrua engmah ka nei lo a tih theih pawh ka nei lo a ni. Bible chuan te tih kha, Nangmah beihna ra thiam hriam hriam hrei chher reng reng chu a sawt lo a ti. Eng anga hriam hrei nasa pawh chherin min beih tum mahse Lalpa ka lam atang chuan engin nge min tina ang le, min tina thei tak tak lo. A chhan chu kan Pathian hian a hneh thei a ni. Kan Pathian hi a chak tawk a, a rinawm tawkin ka hria. Natna khumah kum rei tak awm chung pawh hetiang hmel ka la put theihna chhan hi Pathian vang a nia. Hei makeup ka hmang mawi ti nge aw, engmah ka hmang lo a nia. Mar chu ka sam hi chu hei tlemin kan ti ve a, kan ti khawng ve deuh hlek a ni mai a, chu pawh chu over ka duh chuang lo a, a ka chal hi duh ai hian a ngalh deuh hlek avangin an khuh mawi ve deuh hlek ti a ngai a, han meh fai takah chuan kan ti khan an ti ve a nia. Ah make up hmel thatna, hmai tih mamna tih te ka hmang ngai lo reng reng. Ka hman chun chu tender care na ka hmui hi chang chuan lo rep ve deuh thin a, tender care rawih ve leh zauh hi ngai thin a, a bak tih hian chuan ah Pathian a natural taka a siam ang hian hmai ka phih fai a, tui ka in tam a, ka tawngtai tam a, Pathian thu ka ngai ka ngaihtuah a. Pathian ka pawl a, Pathian la fak la ka sa a, vawiin thleng hian hmai bul ṭek ṭuk maw? A ar ngeng bul ṭek ṭuk ang tiin ka la awm lo reng reng a. Meng rei hian hmai bul dawn tia chang chuan ka tlei var ṭhak mut ṭhat loh chang te pawh ka nei fo a, a bul ngai chuang lo. A chhan chu Lalpa hian mi rawn thuam mawi em alawm a le. Pathian nen pawh ka dil reng bawk a, ar ngeng te neih ka hlau a. A thu kan sawi lai ar ngeng te a lo tlep ta tuar ta se a nuam dawn lo a mawi dawn lo a ni. Chuvang chuan zuk leh muam ka ti lo a ruih theih thil engmah ka ti lo a, ka theih tawkin ka taksa a ka vawng ve a, tui ka in tam a, hei hi a tha a ni. A chang hian chuan tuna kan chhir ang khan Lalpan Lalpa lam sipai ho te Lalpa Tih kha thupuia kan hmang a tru. Sipai ho te Lalpa lam hawi hi a chang chuan mihring lampang ngaihtuah chuan ka pei hi a dawng tep thin. Mahni kan doctor pakhatin a ti a, kan inkawm a. Dawngte, ka beidawng i tih hmel kan hmuh hian keimah ni keimah ni hrehawm ka lo til tuk a, Pathian ringtu nang mek i beidawn chuan a ti. Mahse mihring kha ka la ni ve tho a, beidawng ve thei kha ka ni a. Amah chu takna nun hi a pawimawh niin ka hre ta a ni. Takna nuna kan dina Lalpa lam kan hawi chuan Lalpain kan lam a lo hawi a, Lalpa lama pen khat ka pen hian Lalpan pen tam tak ka lamah a pen thin. I chhungkaw buaipuitu ah, i buaina chingfeltu atan chiah Lalpa hmang suh la. I hlim lai leh i lawm lai ber pawn thian rinawm Isua chu i tan i bulah awm tur sawm fo vang che. Lalpa ringtu chu malsawm a ni thin a. Eliza te, Elisa te dinhmun ka ngaihtuahin a ropui ka ti a, an dinhmun ang hi chan ve ka chak thin a. Hmanzan ka tawngtaina pawh ka ti. Lalpa hmel that a sum leh pai rang ka chak tam tak ka dil lo che, mahse hi ka dil chuan nangmah fak thei tur che min pui ang che tih hi ka tawngtaina hla leh ka dilna a ni. Veinah kan u pakhat Uma Mawitei Mrs ka thawnna chuan Uma Mawitei mi lo tawngtai pui reng rawh, ka taksa ka theihna, ka nunna Lalpa tana ka hlan reng theih nan ka ti a. Min tawngtaipui tur thu a lo sawi a, ka lawm em em a ni. Chutiang chuan in tawngtaipui ta ni kan ngai a, chak lo te tanpuiin Pathian fate thin ah siamin i hun ti thianghlim la Lalpa pawl fo rawh a e hla thu hi chu a tha hi ka ti tawp hlei thei lo a ni. Thumak ka sawi nin thei lo chu Kalvari chanchin a ni tih te a mawi hi ka ti. Lal Isua hmangaih leh Lal Isua duhtu chuan thumak sawi nin thei lo chu Kalvari chanchin a ni. Kalvari tlang kal ka ngaihtuahin A va tha em. Lalpa tuarna ka ngaihtuahin Lalpa lam hi hawi lo thei niin ka inhre lo a ni. Hawi lo dawnin a tu dang ka velh chuang a, Lalpa hi chibei buk lo ila tunge chibei ka buk chuang a. Ka la thi anga, tun kan dam chhung chu rei lo te a ni. Kan thi hunah chatuan chu a intan chauh dawn a, kawng pahnih kan la zawh dawn, a tak tak ramah kan lut dawn chauh tihna a ni. Tun hi chu kan khualzinna mai a ni a. I thih hun ka thih hunah chuan kan thlarau a chhuak ang a, pahnih kalna tur kan nei, hremhmun vanram. In pathum in pan in pathum kan nei hi ka ti thin a, i duh thawh em i in ti mai thei a, kan sawi fiah lawk nge. Lalpa lam kan hawi lo nih chuan kan in tawpna ber tur chu maw a tak tak kan in chu hremhmun ni. In pakhat a hmasa berah chuan khawvela kan chan chhung kan khualzina kan chen hawhna in leh lo hi in pakhat a ni. Tin, kan taksa a tih hunah kan taksa chu thlanah a awm ang a, chu thlan chu i lei taksa tan a in pahnihna a ni. Chuan in pathumna tur chu i thlarau zawk chuan a luah dawn a, a luah tur tak tak chu i thlarau khan a dawn a ni. Chu i thlarau chuan khawi hmun nge a luah ang? Chatuan hremhmun lampang mawitu nge vanram? Ti mawi turin. Chutah chuan Lalpa i lam kan lo hawi ngawt mai ni pawh ti ila, kan dam laia Lalpa lam kan hawi duh si lo a nih si chuan kan thi ngei ngei dawn, hremhmun hi awm a ni tih hriat tur. Tunai khawvel hi a chhe tawh a, lungmual taka zan mu chhin a, game khelh mai mai a, zu in mai mai a, damdawi tih mai mai a, pawt mai mai hi a hun tawh lo tak zet a ni tih ka sawi duh a ni. Inring Rel kan awm a ngai. Entir nan India leh China i lo indo thut ta se, Indian a sipei te ei tur ration pek a ngai anga, keini hian kum khat ei em pawh thawh chhuah kan kan ril a ṭam mai dawn a. Chutah chuan inti kan khawsak ang, ei tur a awm miau lo chuan kan hma bak chu thihna a ni mai lo ami? Tiru, thihna chu kan pumpelh dawn lo a, Bible a sawi a, mihring tan ve khat thih ruat ni chu hmin a rorel hun a awm ang a ti. Chu chu Bible in a daw dawn lo ni zana thupuana kan sawi kha ka lo kal ngei dawn mitin an thil tiang zelin a tih kha a la dik zel ni. Chuvang chuan Lalpa Pathian chuan Zakaria hmain ti hian a lo ziak ta a nih chu. Kan chhiar leh tiang. Chuvain heti hian an hnenah va sawi rawh. Sipai hote Lalpa chuan hetian a ti e, Ka lam lo lo hawi ula, kei pawh in lam ka lo hawi ang, tih hi tih hi sipai hote Lalpa thuchhuak a ni. Lalpa engkim chu hotu chuan a thuchhuak chu i ka lam lo hawi a, in lam ka lo hawi ang. Lalpa lam hawi duh lo tu na nana chuan Lalpa lam hi hawi a tum vak lo niin a lang tlat a ni. He thu ah hian. Chuvang chuan Lalpa lam hi kan hawi ngawt mai loh chuan tunge kan belh chuan nang leh kei mi rethei hian leiah pawh chhuan tur neih loh hian engtin nge niang Lalpa lam kan hawi tunge kan hawi ang tunge kan belh ang. Kan hmunah enge lo thleng dawn kan hre lo. Enge lo thleng tur kan hre tlat lo. Enge i hma awm i hre lo. Lir nasa tak te pawh nghing hunah a thleng ang. Bible a sawi vek alawm, Ṭam a tla lir in indo thu tak in hria, ram hrang leh ram hrang a indo ang a, a tih hi Pathian thu hi a lo thleng dik zel a, nau vei ṭan tirhna a ni. Chuvang chuan muhil tawh a hun tak zeuh, thima thima thil tih chu pek eng thil in thuam ru tih, thima kan thil tih a la lang dawn. Chuvangin kan Pathian thui ngaithla liam mai loin a sawt pui thei ka nunah eng nge tangkai, he ka natna hi eng nge min hneh fo, Lalpan min ti dam tawh alawm, Lalpa i lam ka lo hawi mai a ni, nangin min pui ang che ti rawh. Lalpa lam hawi tawp la i lam chu lo hawi dawn a ni. Mahse Lalpa lam hawina chang kan hria che hawi lo ang. Aw Zoram i Pathian to tawn peih la, Aw Zoram Lalpa ko rawh, Kristian intih mai mai a tawk tawh lo a, Pathian ringtu tak tak ni tawk. Mi chunga mi i chunga i duh tur mi i chunga i duh tur mi chungah pawh ti ve rawh. Mi in ka chunga an tih a kan duh tura mi chu kan tih ve hi Lalpan min phut a ni. Tunlai kan boruak phei chu social media thlir chuan ram hrang leh ram party chhungah party leh party e e a tam lutuk ka hah tlat tiin ka ngaihtuah chang phei chuan Pathian ringtu kan inti theuh sia, engati nge kan in melmak tham mai le? Engati an hrui kan hmuan lungrual tak kan kal loh le? Ka rilru a buai thin. Chuvang chuan thenawm te pawh kan in mil hlei thei tawh lo a ni tiru. Chuvang chuan Lalpa lam i hawi ang u. Lalpan kan lam hawi theih nan Sipai ho te Lalpa chuan Sipai ho te Lalpa chuan heti hian a ti e a ti ang kha. Kan Pathian hi mi hlauhawm, mi rapthlak, phubalak hmang kan ral hmang. Lehlamah erawh chuan Pathian thil nen dawh theihna khat ngilneih leh zaidam tin reng a thuam. Lalnun nem chu a ni leh lo si a, chuvang chuan a thinurna ber buak kan chunga a tlak hma ngei hian Lalpa lam i hawi ang u tiin Zainain thinlung neih tih takzetin lo thlirtu leh lo ngaithlatute Lal Isua Krista hming ka sawm chu u ni. Lalpan kan thusawi leh kan Bible chang chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai nge. Ka pa, ka pa min hmangaih avangin kan lawm e. I lam kan lo hawn e. Ka lam lo hawi ula kei pawh in lam ka lo hawi ang i tih avangin Lalpa i lam kan rawn hawi ka lam kan lam chu lo hawi ang che. Chhan chhuah kan ngaih lai min chhan chhuak la, tanpui kan ngaih min tanpui a, kan natna zawng zawng chu Zainain Lalpa mak tak min Lalpa min tihdam singin min lakin kan phur rit chu Lalpa i chungah kan rawn nghat e. Min siam thenin min din thar leh turin Lal Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.